Awle thlirtu zawng zawng te chibai ka lo buk cheu a, kei hi Zira ka ni a, ka bula mi hi Sanga a ni a. Hei Hualngo ram Burma Mizoram dep Mizo khua khawpui chhip kar hmasa zirtawp ni May ni khat tlai dar thum leh minute 20 vela Burma sipaina jet fighter a bomb an lo thlak thu kha tam takin in lo hriat kan ring a. Tichuanin hei hi vawiin tlaiah hian hei Sanga nen hian kan intawng fuh a, kan intawn fuh dan pawh amah zawhna kan zawh tak tak hmain kan sawi lawk ang a, hei Burma Mizo khua Hualngo ram an tih hi khaw 57 bawr vel a ni a, khaw hrang hrang ah khaw lian deuh pawla hi Tiau leh Rihkhawdar a ni a, a bak chu thingtlang khua in 60 te Tin, 20, 30 bawr te kha tiang thingtlang khaw te te kha a ni a. Tichuanin hei kar sarih chuang chiah chiah ni 50 bawr vel kan hmang zo chiah kha tunah hian kan awmna hi Tiau EMC Pastor Quarter kan thlenna a ni a. Tah chuan Sanga hi awm a, a hma deuha April ni riat atanga ni 14 ah khan anmahni khua khawpui chhipah hianin crusade turin kan han kal chho a. Tichuanin chu chu inrin nilai ni zanah kan tan a, a kar leh thawh leh ni thleng kha khawpui chhipah chuan rawngbawlna kan nei a. Tichuanin chumi program kan neih zawh chuan a piah khua Sial lamah crusade kan nei leh a. Tah pawh chuanin hei ani hi a engemaw hun lai tana kan drummer biakinah Pathian kan fak thin a, drums vawtu a ni a. Chutiang tak chuan hei kan lo inhre tha a, tin khawpui chu chhipa kar khat chhung kan awm khanin inhnuai lamah an kohhran tha lai fel zuan zang a eirawng bawl leh a tul tul biak inchhung leh a pawna thawh ngai tlawm ngai taka Pathian tana lo thawktu keini pawn hei kan mi chuam ti teh ang chung zinga mi pakhat chu a ni a Sanga hi amarawh chu a tia program dangah kan kal kan kal a khawpui chhip atangin sial lamah Sial lamah kar khat kan ti leh chumi hnuah rih khawdara kan han program kan han chhunzawm ve leh ta a. Chuta kan awm lai chuan vawiin hi nilai ni nia kar hmasa zirh tawp ni khan an khuaah jet fighter in bomb a thlak tih kha chuan hnuah program kan neih laiin kan speaker Doctor Denison thu sawi lai khan pawna kan chhuah laiin pa pakhat khan hei khawpui chhipah bomb a tla tlat mai ka fapain hei a thlir a khu luih luih mai tih thu min rawn hrilh a tia Khatia min han hrilh ve laih chuanin khawpui chhipa thil thlenga chu eng ang chiah nge nih tih hre turin an nula zai thiam a theih tawp a min lo buaipui hei Sanga ten min buaipui tu ma hla ni kan tia chumi chu ka va phone ta phone a lo la thei hlauh mai a chuta phone an la chiah mai chu a tap thawm mang ang thawm nen khan an lo ri nuai nuai mai amah pawh a lo tap nasa mang ang phili bawm tlahlim in a chhe nasa si hliam an tam si. Khang vel mang ang lai kha biak pawh min be mumal thei lo va, a hnuah khan ti tawp phawt a, a hnu deuh khan phone leh pawn chutiang boruak chuan darkar nih hnu velah khan be leh chu an boruak pawh tlemin a lo ziah a, an hei mang ang chi ai lutuk a kha tichuan thlawhna te pawh jet fighter te pawh ah Burma lampang ram chhung lamah a haw lampang te kha Satrawm atangin an hmuh thu te kan hrilh ve leh chawng kha tikhan a inhrilh darh a, hei phone signal te a that lutuk lo avang khanin inbiak pawh zung zung te a har a, chutiang karah chuan an awm a. Tun tuma bomb tla vanduaina tuarah khanin naupang paruk leh puitling pakhat an boral a, an thi a, pawi kan ti hle mai a, kar khat rawng kan bawl a, theihtawpa rawng kan bawl na nia, chu chu He khua hi bomb a tlak mah a min duhsak zia Lalpa tan an inhawn zia hi a video te pawh hmain kan lo lak lawk a te pawh kan han en leh te teng a ti chuanin kan inkawm nei kan chhunzawm dawn ni aw. The job born a donkey, he killed 1,000 people. Ngaihtuah teh, keimah hi maw ke ai chak lo tu chiang sa Mawia Mawia pawh hi chem te keng se, ngun ngam keng se, ka hmasawn ngam lo a ni. Chi Mawia hi maw? See, if this man, he is much smaller than me tawh, ke ai a let thum vel em thiam a. A min zui ngun tawh, ka fiam zui a hman tawh an la kal aw. Guys smaller than me, but if he has weapons, you know, like sword, spear, and this owl, hetiang an chhukpa kha mawi tui thei hian an sam hian an vawrh vel hian an sam hmawr a hei an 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 in zau tak em em aw turu tak a ni. Tia ka inkhawm lai hianin ruai tlai a ṭheh tur thalai ho tlawm ngaiin thlang lamah hian an lo buatsaih mup mup a, sound box sermon ngaihthlak nan an fit thla a hei. He hei tlangval rual ho mi 20 bawr vel an ni maithei a ni hei. Tukinah hian vawk pahnih ngawt an lo talh leh a, hmain pahnih an talh tawh bawk si a. Kan va han ngai hlu tak em Pathian tan hei dawt ka sawi lo tih kha vawk lu pahnih nei tu khan an hmu ngai lo pum hnih tihna a ni. He lam hian savel te a han bel li bel nga ngawt an han tlar a ni a ropui hle mai. Tuna kan hmuhna lai hi khawpui chhip. Hualngo ram Mizo khua Burma lampang side a ni a, a ral hla vak lovah sawn Mizoram lam tlang te pawh an lang a, Nilaini atang khan he hmunah hian crusade leh a ni tawh a, khaw hrang hrangah te program kan han nei chho tawh a, hemi zawh hian a piah lawk khuaah sawnin sial lamah te kan insawn leng a, tuna kan hmuh zawng zawng pawh hi kar leh lamah zanah Solomon a inkhawm phei ve dawn a ni. Awle sanga tunah hian zawhna kan zawt cheng a, khami ni khan tlai lam dar thum leh minute 20 bawr velah bomb tla anga hriat kha a ni ta. Chutah chuan khami ni khan engtin nge hun i lo hman bomb tlak lai khan khawi lai enge i lo awm ve tih kha. Umm ni e, hmasain hetianga inkawmna hun tha tak mai kan nei hi ka lawm em em a. Tichuan khami niah khan zingah khan Hei tun hi mangkhawh hun lai tak a ni a, mangkhawhin ka va feh chhuak a, ka nu nen kan va feh a, tichuan chhun chaw pawh kan keng chuang lo va, tikhan hawng hma ila kan ti a, kan hawng a, dar thum bawr velah khan kan hawng phei a, tichuan ka insil ka intifai sawk sawk a, eh khitah eh ka pu te inah ka pu thir chher en turin tuna bawm tlakna piah chiahah khian ka pu hi thir chher pa a ni a, tuthlawh chher chu kan han en dawn a, chumi lai tak chuan ihh kan eng nge ka tih ang jet fighter kha saw ti lam thing chang lam atang hian a rawn thlawk phei a, keini chu ni dangah hian A thlawk nasa em em a, kan lo en mai mai thin a maw? Khami vang khanin engmah awm em nang tih khan kan lo hlau si lo a, kan lo en ringawt a. Nimahsela chhum kha a tam em em a, a hmuh hleih theih chuang lo a. A ri khan mi rawn pel deuh ta tihah khan a rawn ring ta phut mai a. Khatah khan bomb kha a rawn puak ta dur mai si a. A nih leh maw? Tichuan nia pangai taka thil thleng tur kha in bulah lo tla ta si a. A nih leh a bomb tlakna bul chiah in Pu Fela te in kha hei a fate pathum nen an thi ta a, in pawh kha sawp chhe khawp mai a, thlalak te pawh ka rawn zep zel ang a. Chu chu a piah chiah inah khan in kawtah khan in awm ta a, bomb tlakna atanga in thutna lai velah kha Fit zawngin engzah bawr vel nge aniang? Umm fit 25 25 ang vel chu nih ka ring a maw? Kan inhnaih khawp mai a, ah hetianga ka dam thei hi a mak ka ti a, Pathian venhimna liau liau a ni e. Hei hi nih nakinah aw tunah pawh hian a thlalak kha kan rawn tar lang a, video hma a ka lo lak ah pawh khanin a bawm tlakna in khami a sir in leh anmahni awmna lai tual zawl atang hian Nia fit 25 bawr vel chu i sawi kha a nih rinawm a, a nih leh a bawm a kha eng ang bawr a rit nge niang in an hriat dan deuh in. Pound 500 an ti a, pahnih kha chuan 10,000 tihna a ni mai a maw? A hlauhawm tham khawp mai a. Pound 500 chu India kg hianin kg 270 bawr vel tling em aw, khatiang bawm rawn tla chu a puak na fiau ang. A nih leh tah chuanin khami In pute in kawtah khanin a chhungah pawh ni lo in kawtah bomb tla lai kha en chiang chu ni la a lang vek dawn hmu reng tual laia tla tual laia awm tho kha ni ta khatah khan i bul hnaiah khan engzah nge thu cheu? I ka bul hnaiah khan mi paruk mi pasarih vel chu kan thu ang i inchhungah khan ka pi aw ka naupa Ramtea hei Ka hria Ramtea. Ramte te ho te khan lo Ramte kha lo awm a, ani kha him hlauh a, a van neih thlak khawp mai, ani pawh hi Pathian venhimna liau liau a ni, hliam engmah nei lo a, an in kha a darh. hneh ve khawp mai a. Ih keini kha kan heti hian han sawi ta ila ka vanneihna em em kan vanneihna pakhata ka rin chu an syntax leh khami an choka khan min dang ni berin ka hria maw. Tichuan bomb kha ka chik ka chik hian heti hian chhak lam zawng leh thlang lam zawng hian a thawk ni berin ka hria a. Keini awmna lam kha chu thawk chu thawk tho siin mahse a siper khang vel khan hemi silai mua 4.8 kan tih ang deuh hi hetiang ang hian ih a kaw chek chuk mai an tia. Kei pawh hei tuna ka hliamah hian khatiang ang tiat vel awm ang chi te te kha tunah hian hmun hnial a awm a, hmun khat hi ka helaia mi kha an kher chhuak tawh a. Ih maw tah chuan ka rawn pawt chat leh lawk cheng a. Tichuanin Fighter ri chu inhre ruai ruai ta a thlawk kual vel ta. Tichuan a bomb an rawn thlak lai tak khanin hei a bomb a kha vawi leh khata puak thuai nge khalaiah khanin engtin nge i hriat dan i experience a bomb thlak lai taka a bomb thawh ri i hriat chumi hnuah chuan engtin nge i awm i harh fim nge ni khaw hre loin i awm tih lai vel a kha khalai experience a ker kha chu nangmah ni lo phei chuan tuman an sawi thei dawn lo maw? Ni e. I heti hian bomb a ran a puah hma tak tak khan hemi elhbun silai ri ang chi hi khitiang ang vel khian a puak dawt mai a, chumi zawha khatia ran puak ta kha a ni. Puak chhawng angin a awm ta. Puak chhawng angin a awm a. Kei kha tual atanga thlir ka nih vang khan pawnah min len chho lawp mai a, a thli khan. Tichuan i E video a kan hmuh ang hian hei ih video ah pawh hian beng chhet rum rum anga bawm a tlak chuan an awm thin hi. Hetiang ang chiah hian ka awm a, a khut ta rum rum mai a. Ka ke leh ka kut kha a tliak emaw ka ti a maw. Heti hian ka kut kha a kawm chho ngawih mai a, thingkhawn bawh hian ka awm a. Keimahin ka inhnuk thla a, tichuan kan khawngkhaw baia ka ke ka rap kha a tliak lo tih kha ka hre thei nghal a ni. Ka lawm A nih leh maw, tah chuan eng emaw ni kha tianga ring lutuk mai rawn puak. Chuanin nichina kan titi lai i sawi dan khanin tual laia in thu kha an in varanda ah khanin in kai chho ang khan i sawi deuh va. Khalai khan sawi chiang deuh lawk teh aw. Khami bomb force khan a theh cheuhin i hria nge khanglai taka kha. Bomb force khan min theh ni berin ka hria. I heti hian ka thianpa nen a rawn thlawk kha kan lo thlir a. Ni dangah hlau ngai hek lo chu pangngai mai turah kan ngai a, kan thlir. Hetia kan lo en kha a chung atang khan min mi rawn a ri khan min pel deuh tihah khan a rawn ring ta lutuk a ni. Khati khan bomb kha a rawn tla sia, kan hnung lamah khan a tla ta daih mai sia. Tikhan khami tual atang khan pawnah chuan min vawrh chho nawlh mai a, a thli force ni berin ka hria kha kha. He khai khai khai. A na awm hle mai hei tlangval in fit nelh nawlh zuan zang tak hi nia. I bulah fan thaw chak lutuk pawh tikhan chem che ila tual lai atanga veranda han insawn dawr tur khawp kha chuan a hei thli chak lutuk a ngai ang deuh khan khami bomb force khan Hei hi thlirtute lampang a hma lawkin khawpui chhip a rawn kan bawl chuan tlai khat chu exer ka mamawh kha tia khami bus a volleyball court an tih bawm thlakna a sir thlang lam deuh in bulah khan a tla ta a nia. Khalai te pawh naupang han inkhelh pui a, hei ka rilru mitthla la chiang khawp mai a. Chu taka chu khata tla a kha a bawm a kha tia a tlakna atang hian a thlang lampang fela te in leh a chhak lam ko pang lamah khanin a bawm hnathawh kha ti zawng hian a kalna a nangni a he lampang deuh khan in awm ta tihna tiraw? A nih chu. Tichuan ni khaw hre loin i awm deuhin i hriam nge i awm i harh fim reng? Aw, khami a ran puah hlim, khami ka benga chhet mup hlimah kha chuan i mu leh mal kha ka nei chiah loin ka hria a. Nimahsela ka han bawk vak thla kha keimahah khan i ka ran harh deuh thut ang khian ka awm a. I khatian ka insaseng thla ta a. Changko sang deuh chungah hian Ko pang sang deuh. Khatah hian ka ding ta ringawt a. Chutichuan ih ka nau aw Lalhmingsanga leh a u ka bula ding chu tikhan an rawn inpawm thla ta dawihkhel kawng lamah. Chu chu an rawn inpawm thla khan kei kha min rawn hmu leh ta si a, changko bula ka lo awm kha ka lu hi hetah hian a thler a. Umm, hei hi a lu a hliam lai chu a ni a. Aw hei hi a lu a hliam lai chu a ni. Khalai atanga ka thisen chhuak kha ka hmai hi a bual deuh a, khami mi rawn hmu kha a hnuah kan inzawh leh danin min lo rap ve deuh hle ni awm a. Thina bual nasa lutuk che kha a nih leh tichuan inzawt ta ila i khawi lai laiah nge khami bawm hnathawh khan hliam a tawrh tir che kha hmun engzah nge tunah khan i lui sawi tawh ta a, helai zawn deuhah hian a sam hian a khuh then deuh ni awm tak a ni. Chuan khang kha han sawi fiah chiang teh. Khawi lai lai nge na deuh eng ang vela hliam nge i tawh dana kha i dinhmun a kha? Ka helaiah hian I chawn ah maw? Ka chawn ni chiah lo hemi khup bul helaiah tak hian. Hei i lo focus lawk helai bawr taka tlem a rawn kuai kun deuh la camera kha. Aw helai zawn velah hian maw? Helai zawn takah hian nia. A kekawr mawr hi a tight deuh hlek a hei hi kan hlim thei rih lo ni maw? Ih helaiah hian ih x-ray na ah khan a ruh kha tlem a lo khawih a. Aw. Tichuan ka helai hi a thler a, hei hi bawmsi ina ih a rawn per a nih ka ring a. Tichuan helaiah hian bawmsi Ih chumi 4.8 mutiat ang vel chutiang chu pakhat a lo awm a. In zai chhuak vek a tichuan. Helai chu kan zai chhuak a. Tichuan hei hetah hian helaia fuh si hian tah hian a tlang lo deuh a. Helai hi a hlim thei em nge? A hlim thei e. A hei helai. E aw. A zoom thei maw kha kha tlem. Aw. Ka van nei khawp mai. Helaia fuh si hian. Tah hian a lut ta a. Hetah hian a chhuak lo deuh a. E. Aw hetlai hi. Chhuak tep in a awm tihna a ni maw? Muam hma awm dan ah a mul atang. A mul atang. Ka van khawih chin chak mahse ngai lo mai. Awle awle. Tichuan hemi hei heng velah hian hliam te nau neuh neuh kha ka nei a. Ka van nei khawp mai a. Khati zawng kha hmun thum hmun li hmun nga ang vel a nih chu. A nih tak chu a nih tak chu. Pathian zar a nih leh khatiang em em a ring rawn puak ta chu mihring beng hian hei beng ngaihthlak atana hrisel lo decibel sang deuh te pawh awm thin ta. Khami khan i beng hi engtin nge effect dan. Tichuanin zirtawp nia bawm tla kha a zan la laiin hliam ho kha Tiau damdawiin ah hian an phur thla cheu tiraw. Tah khan hliam kha mi engzah nge kan tih kha 12 vel maw? Pathian zarah hliamah hian thihpui la awm khawp a na Pathian zar an awm lo in ka lo hre deuh a. An lo awm lo hlauh a kan van leh hlawm khawp mai. Pathian hi van tha tak. Kei khalaia thu ho kha khutah damdawi ina kan mu khawm a. Inhliam chu kan inhliam vek ti ila Ramte leh a nu kha an zia ber a an ni pahnih kha. Ramte kha chu a inhliam lo tawp a. Tichuan a nu kha a kutah hian bawmmu kha lo awm a kha khan kher chhuah sak a mahnia a ni pawh kha khatia kan him tlang hetia thihpui tham ni lo khawpa hliam kan tuar chunga hetia him taka kan awm thei hi Pathian venhimna liau liau a ni tih ka sawi lo thei lo a ni. A van lawmawm tak. Beng te chu kiu ri mup mup mai dawn sia. Ni e, ka beng hi i tun thleng hian hei mizanah pawh ri tangin hetah Tiauah EMC Biakinah crusade chhimin ka rawn chhuk thla leh phawt a. Biakin chhunga kan awm ren rawn kha i ka beng hian a lo la zo lo lutuk a. A sin eng nge ka ti ang a chher Base hi ka hre hlei thei lo a, i tawngah pawh hian tunah pawh hian a base hi ka hre hlei thei vak lo a, a tir phei kha chuan ka beng hi a ngawng dawn em aw tih chang te i ka nei a, mahse tunah hei ka tha chho zel a ka lawm khawp mai. Zirh tawp tlai thil thleng inrinni, chawlhni, thawhtan, thawh leh nilai vawiin hi an ni ngan ang vel ni ta a, Pathian zarah i ri hriatna te pawh zawi zawi chuanin mai lo sawn leh tan ta tihna a ni maw? Ni ber mai. Sanga hi a lawmawm khawp mai, hei ṭiau damdawiin a awm a, an kang lang deuh. Nimin te phei chuan i la kal khawr deuh ni ten ka hria a, vawiinah chuan hei step sangah te pawh kan lawn pui a, ti chung chung hian nizan crusade te pawh rawn lang leh tho hi hei that laia Pathian lo bel taima chu tiang harsatna tawh pawn Pathian hi a la bel taima khawp mai tih kha chuanin a nih leh tah hianin aw a khaw chhunga kha a khaw lu sir deuh si Khami laia bawm tla kha ni ta a, a zawl zau lai takah chutah tak chuan in engzah bawr vel nge chhia ang kan tih kha. In 26 tih khan ka hria maw? E khai, report in dawn danin. Chutia nih chuan khawpui chhip hi in 35 vel a ni a, khat atanga in 26 vel a fan chuan ngaihtuah ta ila, an in hi concrete building han sa uaih te chuan awm vak lo a, chu chu biakin bak lo hi chu concrete building pangngai awm lo va. Rangva in tiles bang a siam te chhuat thing phel ang chi a bang pawh thing te a ni ta. Kha taka kha khami bomb force na lutuk an a bul hnai te phei chu sawp tlu vek bakah then chu bang zawng zawng te kha tikhan a inphel a, a keh kha a ni ta a. A thlang tak thleng pawh khanin hei khami bomb thawk khan a nghawr nghing a keh tih te kha in 35 atanga hnih ruk a nih chuan in pakua bawr vel kha hei sul hnawh awm lo khan a awm tih nana biakinn te pawh a hmai lampang te pawh kha a keh kha thlalak ah kan lo hmu a. Hei hi hetiang boruak a nih bakah helamah program kan lo nei mar reng nen khan lo kal a engtin emawni tak kan thlamuan theih tak cheu an tih te pawh rilru kha chuan a awm a maw. Chuanin he lampang hian sawi leh ta lawk ila a thi ta a te kha ah kar khat chhung chu awm ho mai la naupang lam kha tam zawk an nia vanduai a te kha. Chutah chuan khang naupang a te kha Kum engzah bawr nge an nih? Tin Pu Fela pawh a thlalak kha hei lainat khawp mai a, a tirah chu Mahlani ka va biak khanin U Zir ka thiannu hi hei a pasal leh a fate pahnih a hmun an boral nghal engtin nge ni dawn? Ka thiannu hi engtin nge ka tih dawn a lo tia mang am lutuk kha eh hriat a nuam lo khawp mai a khang te kha rilru na lutuk a, chu taka chu a hnuah an naute pawh thi leh ta si kha chhungkaw pakhata nupa in fa pathum an neih ah khan pasal leh fate pathum a chan chu ni ta a, chuan chu bakah naupang dang te kha tu fate nge tih kha an hming tal emaw an kum zah bawr awm vel a kha a chiah chiah chu hriat theih lo fang a khang a kha. I khami tuna keimahni lo awmna hma chiah syntax bulah khan khami Pu Hliapa fapa kum sawmmi ni tain ka hria Rinnunga hi nge 12 nge a nih tawh hi ka chiang lutuk lo an kum hi maw. Ka tah khan syntax bulah lo awm a, ani kha ih ka tah khan bomb khan a rawn hnawl ve ta a. Aw, an hliam tawh dan kim chang chu sawi lo ta ila maw? Tichuan ani pawh tikhan a boral ta nghal tihna. Tichuan ih Lalhriatkima hi Lalhriatkima te ho hi hetah volleyball court bulah hian an lo awm an ti thawm ang chu ka hria a, mahse keimah khan khami ni kha ih Khalaia chai naupang ho kha chiang lutuk hian ka lo hmu lo a maw? Tichuan Lalduhsaka hi ih ani pawh hi khang chhe vel bawra lo awm a nih ve hmel a. Ih a pawi ka ti em em mai chu Sunday school ah pawh kan lawm em em te. Tichuan ih tun tum khawmpuiah pawh khan ih beginners a rem tir te te khang ho khan nia ka ui hlawm em em a ka fiam bawrh bawrh ho pawl an nia naupang te e ti lo hian ih eng nge ka tih ang naupang hi ka ngaina em em a tun tum ka tuar nat ber chu kan hriat tawh naah chuan naupang te te te. Tichuan chhungkaw pa ber te an lo nihnaah hian ka tuar na thei khawp mai tun tuma ih mihring chu kan dam ang a mahsela kan rilru erawh hi chu a dam thei tawh dawn lo a ni tih kha ih min lo hriatpui tlang ula tichuan tawngtaina te min lo hlan ula min lo hlanpui zel ula tih kha ka rawn dil duh tak meuh meuh cheu ni kan khaw tanah khan. Awle awle nia Pu Fela. leh naupang paruk te kha tikhanin ah mit khap kar lo ah ti mai teh ang naute pakhat erawh kha chu Pu Fela fa kha hetah Tiau damdawiin ah khan ani pawh thlin lo a chat ve leh nghal ta a nupui pawh kha hliam nual niin ka hria a chu chu lo ni ta sela engpawh ni se thlirtute lampang tah hian kan lo sawi duh chu hei ah Aizawl lam atangin rawngbawlna in Breakthrough Believers Ministries te min lo chah ve avangin Pathian khawngaihna in rawng te kan bawl ho va, khatiang chhiatna a thleng dawn tih kha tuman kan hre lawk lo va, amaherawh chu kan inrui kan inruahman loh kan beisei miah loh thihna lo thleng ta thut sia khaw pakhat in 35 ruang pasarih ngawt han chhuak ta mai a kha chu hei mang an thlak a, chutih rual chuan ringtu tak tak Pathian lampang thil ngaihven deuh tan chuan an thlarau hi khawi ange kal ang tih lai hi rilrua zawhna lian tak keimahniah chuan awm zel thin, ringtu tan chuan awm zel thin nia. Khatah tak khan khami thil a thlen hma kar hnih bawr vela ah kar hnih khat aw kar hnih bawr vela crusade kan lo neih te kha engemaw zawng tak chuan aw Lalpan a lo buatsaih lawk hle mai. Tin, kan speaker hi than em ngai lutuk. Hei Doctor Dennis-a kan speaker hi inkhawm apiangin sawmna siam ziah kha a lo kal thar chhandamna chang lo an awm palh ang a, Lal Isua Lal leh chhandamtu pawm lovin biakin an chhuahsan ang tih hlau reng reng a zan tin mai. A then lo hre chang deuh tan phei chuan ninawm lamah pawh kal mai thei ti khawp a, thahnem a lo ngai ta te, khua awm zawng zawng an lo inkhawm kim vek a, chu bakah naupang te ber thleng khan khatiang Lalisua Lal leh Sandamtu a pawmna hun Pathian in kawng a lo hawng, rawngbawltute kal tlang a thahnem a ngaih te kha kha ka lo ngaihtuah khan mit khap kar lo ah hei an nat leh nat lo pawh hre lovin tikhan vanram lamah an thlarau hruai an awm thut tura kha an address a in thlak thut mihring a tuartu tan leh helama buaipui tan chuan mang an thlak vawrh tawp ni mahsela khang naupang te te kha khawvel buaina ina tih buai chhunzawm loh turin Pathian chatuan remruat ropui tak an lut nghal ni te khan tiang zawnga ka ngaihtuah erawh chuan hei ka lo lawm ang reng khawp mai maw chu chu i i ngaih danin i thlir dan angin Khatiang crusade te kha lo awm lo ta sela, enge khatiang chhiatna in tawn hi a harsa leh zual thei ang em? Kha khan hei Pathian lo buatsaihna lawk na cheu a ni ang a tih zawng khan i lo ngaihtuah em enge khalai kha? Umm ni e, khalai kha umm kei pawh ka ngai pawimawh khawp mai a maw. Crusade kha kan lo neih hman avang hian keimah hian thlamuanna hi a tam em em a. Tichuan kan khua kan crusade khan ih fatu kan nih angin Ka duh angin ka ngaithla tam lo lutuk a, hei Doctor Dennis-a thusawi kha. Tichuan pawnah te khan tikhan a chang leh kan rawn thu chho a, kan hman chang leh tiang khan nia. Ka mi vang khan ka kham lo em em mai a, ka chhungte hnenah khan ka dil a, ka zui ta cheu kha a nia. Kar khat chhung kha sial lamah te chuanin khawnge khaw pakhat a ni lo kha. Sial lam atang khan sawtah Chawnghawiah. Chawnghawiah ni khat kan vek lo bawk. Khang zawng zawngah khan nei rin chiah ta chuan sawi leh rawh. Khatah khan keimah hian enge ka tiang hahdamna thlamuanna hi ka lo chang hman lutuk a. Khami kan chhiat tawk ah pawh khan ni e. I tumah inhnem tur kha kan awm lo a ni. Kan chi ai vek a, a naupang a puitling thleng khan kan ri nuaih nuaih mai a. Khami avang khanin keimahah khan damdawi in kan panna kawngah khan kalkawngah te Ka ka pu kha ka khawngaih thei si, a fapa chan tih ka hre si a, chang leh kan han tap ve ang lawp lawp a, chang leh ka tawngtai nasa thei em em a kawng tluan khan ih. Hliam tuar chung thina bual chung che khan Pathian kha i be char char mai ni maw? Khatah khan keimah thlamuanna a lo awm a, tichuan Ṭiau kan han thleng a, damdawi in kan thleng kha hmuh hrehawm a awm hi ka thil duh loh ber a ni ṭhin a, hetiang natna vela Natna vel avanga enge mi rang kantu tena hmuh hrehawm deuh a awm kha ka duh lo vangin khami ah khami zan kha keimah hi ka la chiang hlei thei lo a ni. Ih min la chiah lutuk deuh a. A la hlim chhuak em a. Nimahsela nui chung ang zel te khan tikhan ka lo bia mi kantu ho kha maw a harsa duh ve khawp mai a. A zanah te khan tikhan a chang leh a pachang theih loh a ni. Khatiang boruak kan han tawn takah chuan A ni leh chu chuan nangmah a trauma an tih a hnua kha thil thleng avanga rilru lama maw mut chungchangah te hei nghawng nangmah bikah a nei em? Umm ih nia mutah hian ih hetia han phut zuk a harh leh tiang ang chi te mang hi ih Mi zan vel atang kha chuan ka mu tha ve thei a, tih loh damdawi in kan awm chhung zawng kha chu a tih ngaihna a awm meuh lo a ni, ka mu hlei thei lo. Ih enge ka tiang keimah khan min nghawng na lutuk a maw? Khami vang khan mangchhia te ka mang a, ka phu zuk a, ka harh leh a. Ih keimah hian mak em em mai chu ih. Hlauhna hi rawn awm thut zel a ni. Zan ka mutah hian ka harh hian hlauhna a awm thut a, nimahsela thlamuanna in mi rawn chia leh thin a ni. A hnuah tichuan tui takin ka mu leh thin a, zing hi zinga min kai thotu hi Pathian a ni tih ka hria a. Ka mut dawn apiangah hian ka tawngtai ziah thin a ni. Pathian hi belh hi a lo tha a, thlamuanna te kan lo neih phah a, Pathian hi belh tlat hi A lo tha em em a ni tih kha kan A nih leh zawhna dangah kan kai lawk ang a, a hmunah bawm hnai lutuk maia fit 20 atanga hnih nga vel lekah bawm lian tak mai lo tla kha hei hmu pha reng ang in ni ta a, inchhungah pawhin awm lo a pawnah a tlakna kawt zawm phei ang in awm ta mai tak a nia. Hei rapthlak dawn zia chu hei kan hrethiam chiah lo va, khatiang thil kha chu hei tawn leh atan chuan a hawhpur awm khawp ang, ri hlek te pawh. Hei nichinah pawh ri deuh rum rum a awm khan chu thlawhna kha inti deuh nghal mai a kha. A awm tak zet a heng lai chuan bomb thlak te lo tawng thin fighter ri phei chu thin a ti thawng dawn a. Chuanin midang zawk a hliam ta te kha i mit hmuh a hliam han tuar na ve deuh hlek hei ka pu i tih te ang te emaw tu te emaw ni. Hliam kha mi 12 bawr ang vel maw? Khatiang khan ni ta khang kha hliam i va hriatpui deuh hlek tlem a. Hei a tira han ngaihtuah awm deuh ang chi kha tunge 2 khat han sawi belh ve leh loh tak a kha kha i hriat. I ka pu ka nu chhang chiah ka pu eh ka nu nau chiah hi ka bulah khuan damdawi inah a mu ve a vawiin hi kan chhuak thei mai thei kha tia a ni zawk hi a van nei khawp mai a kan rin danin a khabe kha helai kha umm helai kha a thawi a. Bawm puak per khan. Bawm puak per khan a thawi a, tichuan a helai hi a tla tawp mai a. A dar hmawr helai sang lai kha a tla maw? Ehe. Heta tang hian a kha base atangin a rawn hrut a. A hrut a nih ka ring deuh maw? Eee khai. Khitah thingchangah khan min lo nurse ho nena kan intawk a thingchang khawlu ah khian. A awmzia chu hliam ho kha motor ah an rawn phur phei cheu kha a kawng laklawh thingchangah nurse te ho khan an lo tawk cheu ta. Tichuan khatah khan ka pu khan a kei chu ka na vak hlei nem a ti a, nurse ho khan khawimaw rawn phelh hrim hrim te an ti a, a rawn phelh ta kha a lo hek ta hluai mai sia, ka rap deuh khawp mai. Tichuan i ka bula awm te Engmuana hi i a hliam tuar kha Ṭiau damdawi in an rawn thleng khan ka hmuh danah kha chuan a heng lai bawr vel ve tho ah leh a khup bawr hnai a mal bawr velah hian hliam ang kha ka hmu a tichuan i hei a story a rawn up ah khan aw video a in call na mawle khatlaia ka hmuh zuai nah khan a lu te hi a tuam a a lu kha a heng vel kha a per ve nge aw niang te ka tia tichuan ka pu pu Hlira a ni pawh kha a helai atang khan a lut thla a a chuap ah khan a chuap ah khan a lo zuk fuh ta hlauh mai a bawm per khan aw bawm per khan a chuap a zuk aw a ni kha a inhliam lai khan a thu thei lo a ni tikhan a ding a an pawm chawp a a thisen kha a chhuak duh em em mai a an hlauthawng a puan nen an tawn ta tawp a tichuan A ni pawh kha tunah hian a tha tawh em em a. Hallelujah. Tichuan i Pu Keikhama zawk kha i a heng a mawng lampang nge ni kha aw a khawi lai takah nge ka chiang lutuk lo a ni zawk kha chu i kan bula thu ve tho kha nia a ni pawh kan bula thutna atang kawngka ah khan a vawm lut ve tawp mai a bawk tawp mai a a ni pawh kha a na a nih hmel ama A lu vel bawrah pawh khan ih thi kha chhuak a nih hmel a. Tichuan ka hriat chinah hian khami hmannia naute boral ta kha ka lei nat em em mai a, a ni pawh kha kei kha ka insaseng thla a. Ka chapal khing lehlam pawh hi bawm khan min vawrh sak avangin ka hmu tawh si lo. Ke in ka chhuk thla char char a, a hnuin ka inhnuk thla ka au thla nasa khawp mai a. Quarter tual. Kal ke hnuk tho siin maw neih chu. Quarter tual ka thleng khian i biakinn hnuai hian rawn lut phawt ruan ti a, biakinn hnuai ka lut phei kha ka naute kha a pi hian a rawn pawm lut a. Ka hmu chu ka aa zo. A helai thler a thi chhuak tam lutuk kha naute tawrh atan kha chuan a lutuk deuh a maw? Khatiang han hmuh kha chuan ih mahni thisen kan lo hlauh ve nen. Ka nu phei chuan ka bulah hian eng nge khatiang lung tha lo nei nih vang hian ka bulah pawh khan a awm tha ngam chiah lo deuh a maw? Ka thisen chhuak kha hmuh khan ih a che hlei thei lo a, tha lam chiang lo a nih vang deuh bawk nen. Tichuan ih. Khalai tang biakinn hnuaia kan han awm lawk kha eh a hetah chuan a him lo ang ram lamah tlan ang u an ti a, ka tlan chhuak leh chiah kha ramte hian a nau hi ram pawm thla a ni. Khami kan awmna bula sintex hnuaia lo thi ka tih kha aw hliam lo tuar khatah kha chuan a la thi chiah lo an ti a, tun hnua ka zawh leh hian maw a ani pawh kha hliam khan tuar na khawp mai a, a u khan a rawn pawm thla a, e khai u hei tih ngaihna ka hre tawh lo a ti a, ka thawmhnaw kha ka phel a tikhan kan tuam ta ringawt a, quarter tual an rawn thleng thlak hian a chat thla an ti a, ani pawh kha tichuan ka tuam a, kan tuam zo kha. pawm thla leh mai rawh, ramah Mahni chhuk in thla ang u bawih kan ti sawm ta. ngai bawk naute kha tiang kha ramte tak kha chu hliam a tuar lo a, a lo pawm thla tu kha a ni ta. A pachang chu har khawp mai. Khati khan thlanmual lamah khan upa leh naupang zawng zawng nen khan kan inkau thla vek a hliam nen khan. Hliam thenkhat chu school in lamah dawihkhel kawng lamah khian an lo tlan phei a. Hliam thenkhat kha thlanmualah tikhan mithi nen. Thlanmual kha khawmawngah a ni ta. Khawmawngah khalaiah khan bomb ran tla pawh ni se him takin kan tia. A ran nawn leh palh kha kan hlau em em avangin kan tlan A nawn leh thin tih kha hma hian an lo sawi nasa si kha. Nia. Hliam chung chungin biakin hnuai kha kha team ho riah nan kan hmang a speaker te nen pawh khan khami biakin hnuai. Ta tang pawh chuanin himna beiseiin in tlan chhuak leh dawn mai ram ten naupang te kha a naute kha lo pawm leh ta ni sia. A i ramte hi kan pu te aw ka pi leh a pu hi unau an ni ta. Ka pi hi naupang pawl a nia, a pu hi a upa a nia. Chutichuan kan inchhung khat dan chu khati khan a mahniah hian Mahni naute ang tak tak a ka en. Tichuan anni pawn min ngaina thiam em em a. Khatiang ang khawpa hliam an han tuar kha chu hmuh chu hrehawm duh khawp mai. A nih tak chu. Tichuanin a hliam te ho Pathian zarah dinhmun hlauhawmin an awm tawh lo an tha chak tih kha tawngtai pui tun nga em em mai a. Helai Hualngo ram bakah hmun hrang hrang atanga Zohnahthlak kal ho te leh Mizoram lam atang te pawn chanchin hria khan an tawngtai a. An tha chak a. Chuan Ṭiau damdawiinah hian a hliam te kha engzah nge tuna la awm khawi ang nge dangin enkawl tih kha i hriat chin chin. Tunah hian kei hi ka chhuak nimin min leh aw nimin ni aw nimin khan ka chhuak ta maw. Zanli vel a mi inriah ve aw. Zanli nge zan nga nge tih ta aw zanli ang vel a nia chu ka riak a tichuan kei kha ka chhuak a a hmasa berah ih chu kan pu thir chher chu chu pa chu a hnung zangah hian musep ang hian a phuh ve maw ni pawh kha ni pawh kha tikhan an han damdawi inah khan kan tlan lut ta phawt a doctor te khan ah a tukah khan a tuk tuk leh zawk nge ni ta kha aw. Khatah khan i chhuak thei e an ti a ni kha a chhuak ta. Tichuan kei ka chhuak ve leh a, tunah hian ka pu leh ih umm ka pu te pahnih an ni mek chu pahnih tunah khuan damdawi in an la awm a. Tichuan Champhaiah hian a zan a zanin an ri far chho a, kan ka bul chiah a khami chhiat kan tawh lai a ding ve engmuan a. Ka bulah hian a ding a, kei aiin hliam an lo tuar na a tih te ka hriat khan ka khawngaih em em a. Tichuan a ni kha Champhaiah zan an ri far chho a, a tuk leh ah khan a nupui kha Champhai khua a ni ta, a chhungkua te khan an rawn la a. Tichuan Engmuana hi tunah hian Aizawlah tikhan an tlang thlak pui leh a. Tichuan Pu Khama pawh hi Aizawlah an tlang thlak pui a, Ruatfela pawh Aizawlah tho tikhan Pu Khama chu tun hi a chhuak thei tawh an tia maw? A lawmawm khawp mai. A lawmawm Pathian khawngaihna zar an dam tha leng a, puitling lam deuh vekin hliam chun tuar ta naupang lam kha a thihna vanduaina tawktu kha an ni ta tihna a ni a. Aw hei Sanga nen damlo pu ngai kha kan kan a, hei hi a sawi kha khabe a hian hei a thawi a, tichuan a dar hi helai hi hek ta bawm mu per khan te rawh Pathian zara hei hlim takin chhungkua te nen a fanu pawh hi Ṭiaua a pa awmpui pah hianin rawn khawm zak zak a nia hei. Pathian an tem vir tawh lak lo a, an lawmawm asin. Hei Sanga te nen hei Pu Hlira hi ani pawh mahni bawm tlak laia awm ho kha mi tuala awm ho zinga mi kha a ni a, vawiinah damdawiinah hei ka va kan e ka tia a lo chhuak chiah chiah ni chin lawk khan damdawiin bul inah an han hahchawl a nih hi. Chuan enteh khami i khawi lai tak nge hliam tah khan? Ka nak ruh hi pahnih a tliak ni te doctor hian maw? Ee. An ka chuah pah zawk kap tlang a. Aw. Tikhan silai mu te kal kawi leh daih a. I nak ruh pahnih thliak a. Chuan i chuap kha khami bawm siper khan a ti a sir kha a vawm tlang bawk ta. A chhuak leh em i taksa atangin? Chhuak lo ve, a chhungah awm a kha an zai chhuak. E an zai chhuak a. Khawi lai vel nge han hlim chin lawk mai ka lai te kha. Aw e e he lai hi ni hi. A nih tak kha aw tawk mai e. Hei Pathianin thil mak hmanga tih dam a nia. A nih leh nichin a i sawi chiah kha i thlarau lam nun kha i lo thlamuang viau kha lai khan sawi leh lawk. A, kei chu Lalpa tih dam ka nia. Tichuanin a engemaw tia ka taksa ina a peih lo ta palh a nih ber ka a min rawn ngaihtuah suh u. Kei chu Lalpa ang chhungah thlamuang takin ka awm dawn a, ka bulah in rawn kal ve lo tih ka hlau lutuk. Chuvangin Pathian bakin hnan tur kan nei lo. Pathian tihdam ka ni. Mihring lam tih thei ni lo tih kha upa ho ka thu hnu chhiah ania maw ka An nih ti chu ang i lo kal palh a nih pawn i thlamuan zia hmang khan i lo fuih zawk a. Vanram an kal lawng tih kha i lo hlau a. A nih crusade ah khan i rawn tel tha thei em? A, ka rawn tel hman viau lo a maw? I kan in tawk lo i zi. A nih chu, nih chu. A nih tak chu. Aro chu ni an pawh kha ka tak an nau hi rawn kan a maw? Aw. Kan pahnih kan sawi kan ti ti tui ta rit tuk a, inkhawm kha a ka tlai dawn ta tin kal mai rawh. A nih chu. Pathian in a awmpui hle mai chu ropui lutuk. E, Lalpa vang rinchhan tu pakhat mah an awm lo tih hi keimah hian ka chiang lutuk a. Chu chu Pathian tang hian Ka kalsawn ngam thak lo, ka bek ngam thak tawh lo. A dik. Chutiang chu ka nun hi a ni reng reng a. A nih chu. Dik lo va thil tih te, mi rilru va tih nat ang chi te maw? Aw. Khang pawh khawvel nun kawngah pawn ka ngam lo. A nih chu, a nih chu. Chuleh ka tawng thin pakhat chu mi hi Ka rilru tin a lit tung tih ka hlau lutuk a kha. Pathian chuan ngaihdam hram hram ka duh. Avang chu Pathian mi hriat dik tak hi ka nia maw? A ni chu Hallelujah. Chutiang chu keimah hi ka hun hman ve dan ania. A van ropui ta. Engemaw mi anga va sermon duh leh engemaw thu va sawi duh hi ka thiam lo. Khatiang kha ka lem in. Lal Isua nen inkar hi chu a lo tha pangai hle tih dan hi chu a va han lawmawm tak. Khatiang thihna ko tlanga din pawn thlamuanna nasa tak i nei kha ropui. Ka thlamuang tawp a kha, za za tawp a ka thlamuang a ni. Ti mai ang kawchhung khawih deuh hlek awm chhun chu i ni maithei a hliam tuar zingah pawh. Aw kha tang keimah kha min rinhlelh ber ka ni. A hlim chawn khan i ding hlei thei lo, Ding hlei thei lo. Thu thei thu thei lo bawk tiraw? Thu thei lo, mu pawh mu thei lo. A lo sawi a sangah hian maw puanin an tuam an englo che an chelh ding che ang khan maw? Aw. A nih chu e, hei vawiin ni rukna vel ania damdawiin tanga chhuak thei dinhmun ei ding leh ta hi a ropui Lalpa hi tha a ni. Aw hei ramte kan sawi ngei bawm tlakna bula lo awm ve kha nia Pathian a veng him a, a hlim chhawn khan engtin nge awm? Aw a hlim chhawn khanin tihian kan khua khanin aw ka pa thir ser kha kan lo en thup ta a nih chu tichuanin mi kha kan inah bul vel keini in hi chu mi hi an tam thin tlangpui in keimahni chhungkua in kan awm hi chuan Chuan thlawhna rawn thlawh khanin ni dangah pawh rawn thlawk ziah ni vang khan kan lo en ta a ni. An lo en a pawna kan thu fel leh chiah kha kei ka thu ve kha a rawn thlak nghal a. Tichuanin ka nau te thian pathum kha bul hnain lo awm avang khanin an ni kha chu tikhan an boral ta. Kei kan pawna awm zingah khanin kan inchhe vek si ka bula awm teuh kha an inhliam vek ta a ni. Tichuanin an inhliam vek ta ka bula awm teuh kha an tlu zo si min au wa ka nu leh ka pa leh Sangah kha an insa seng thei an ni khan mahni pathumin chuan kawmthlang lama an chhuk a kei a him dam ber ka chhuk ka chhuk ve chuan ti ngaihna am dawn lo ka ti ka han chho ta tichuanin A bawihsawm hmasa tu ai tang ta bawihsawm hmasa tu khan ka han tang ta tichuanin kan kawmsak pa u ngaihte kha a lo chhuk ve leh a tichuanin ruang ho kha a hliam ho kha chu anmahni insan an sing insingsa thei lo nanin an thi lo vang khanin tichuanin an awmna khan kan awm tir tawp a tichuanin a thi a ho kha kan va buaipui ta tichuanin keila ka nau kha khatin ka va hmu ta si a ka nau ka buaipui angai avang khanin midang tumah kha ka buaipui thei tawh si lo a kan thenawm pa chu a lo awm ve ta a ni chuan ani kha a fapa kha khatiang khanin a lo thi ve a ani lah ani hi a thawk tha khawp mai a midang tumah an awm si lo ruang zawng zawng hi a la chhuak zo a amah hianin chuanin ah tihian kut tek kut tek a dawh duh a tunah hian kan englo kawm ta rauh rauh chu ih Pathian venhimna ka chan avangin Pathian hnenah lawmthu min sawipui ula tih kha tichuanin mithi keimah keimahni chhungkua hi ka pa hi ah Pathian ṭihna lam chang ṭihna chang hre lo mi a lo ni ve nen hetiang kan thil tawn avanga ka pa te ka chhung ka chhung leh kua ten thlamuanna kan chan a Pathian lama hawina chang kan lo hriat theih nan ti kha pakhat ni se tichuanin mithi chhungkua te aw kan lu sun tak te chhungkua te tan tih tak meuhin min tawngtai sak teh u tih kha thlamuanna kan chan zel theih nan tih kha. Ka rawn sawi duh ni sela. Ramte hi kan crusade laiin khawpui chhip kan awm lai khan tlawmngai mawng sang lutuk eirawng bawl leh a tul tul a inpe chung leh a hnuai biakinn chung leh a hnuaiah min awmpui min buaihsawmtu min tanpuitu em em mai kha a ni a. Hei zan inah hianin hei EMC biakinn a rih a hei crusade kan nia rawn kal thei lal ta hlauh mai a ka inhmuh kan lawm khawp mai nia sawi ang khan min lo tawngtai pui dawn nia aw. Helaia khuar hi a rawn kahna ber chu a ni ta hei lei hi kaw dup mai a khiti khawp khuan a khuar a khu jet in a rawn kahna a ni a chuan helai a thlanga tlusawp deuh nuaih hi pa pathum pa pathum te boralna in kha ania an in hi engmah lak tlak awm tawh lo a ti hianin a tlusawp nuai mai a niminah khanin an ruang te pawh an zu hai nasa a hei hi pa pa pathum te in kha a ni. Helai an an tual chiah ah hian a tla a hei hei hi an tual chiah kha ania chuvang chuanin an ni inchhunga chawn lo ei kha helai lawk hi an in a ni bawk si a an an pa pathum in an tuar a an kawmthlang deuh lawkah khian khi rangva in pakhat khi parh hneh khawp mai a. Hei hi volleyball court kha ania khi laia inthleng khianin ahh deng chhe vek a ni engmah luah tlak a awm tawh lo a ni helaia theihai kung te pawh khi a tanga tliak nasa a chutiang vel chu bawm hnathawk chu a ni a chak ang reng khawp mai a hei an bawm thlak hi a lian hle tur an ngai a. Pu laiah khuanin pakhat pakhat a tla bawk a nimina jet fighter bawm thlak hi pahnih niin kan sawi a pu laiah 125 awmna zawk chu a eng ta vek mai a ni a rapthlak. Helai volleyball court ko lampang ah hianin a mu hi hmun tinah hian a lut a a ko lampanga hnim hring ang chi te pawh kha hei an dum vek thei a ni tih hian a mu khi khi a kaw chek chuk mai a ni he lamah pawh hian hei hemi ko hemi ko pangah hianin a mu luhna hi hmun tin maiah hian a kaw chek chuk mai a ni. Awle hei kan chanchin kha chu tikhanin tlangpui kha chu hriat tawh tura kan ngai deuh va, hliam te pawn ngaihtuah awm lova tin a khua erawh chu tisawn in chhia khawih loh khanin tam tak mahni chenna in ber luah theih loh kaw seng sung tin hei ruahtui te rawn tla chho tawh bawk nen khatiang khan a rem ang angin ah biakinn hnuaiah te pawh then chu an englo anga tin a then chuan chhungte han bel te a in tha bel te pawh Khatiang te khan awm anga then chu tikhanin hmun dangah te pawh ni mai thei a. Chung velah chuan thlirtu lam mipui te hi tun hunah hian ngenna kan siam duh deuh hlek a chu ka Gpay number V Lalnunzira tih hi screen ah ka rawn tar lang anga anmahni kan Mizo dik tak khawpui chhip Burma hemi Hualngo ram tlangdunga khua hemi vanduaina tawk te hliam tuar te thi chhung te Khatiang tana khawngaihna ah lantir a tanpui duhna thil pek te lo pe thei kan awm chuan Gpay number ah tichuanin ah screen ah han kan rawn ti lang ang a, khatah khanin tanpuina a duh tan a tih theih a, hei hi ah kar thum chhung bawr vel chu hemi pek theih hun chhung hi ah han hawng ve ila mi mal thahnem ngaihna a ni a, hei a chhan chu a tirah video lamah pawh khan hei kan rawn tar lang deuh tawh a khaw awm dan te hei hi kan sawi leh duh chu Lalpa avangin rawngbawltute Mizoram lam atanga lo kal te chungah hian an lawm a inhawng em em a helai an upa te chinchang hre deuh leh kohhran hruaitute hian Heng lai Hualngo ram te chu Mizoram hi ka inngah vek na ania. Tun hma a chanchin tha kan dawnna pawh an mahni lam a ni a, a hnua harhna chi hrang hrang kan dawn pawh Mizoram lam atanga Pathian tirh vek a nia. Nangni hi kan kungpui kan inngahna ber in ni tih hianin lawm tak chung hian Mizoram lam mite ah hian a inngah zia hian lo sawi thin a. Chu chu Pathian zarah a nihna chen te pawh a lo awm ang a. Chu taka chu hei Hemi khawpui chhipah hian nilai nia crusade kan tan a, a kar leh thaw leh kan zo va. Chumi ni sarih chhung ang vel bawrah chuanin vawk pali ngawt in 35 khua si khan min talh sak dan atang pawh hian Pathian mi rawngbawltute leh Mizoram Mizote min lo lawmzia, Lal Isua avanga min lo dawnsawn thatzia te Khang hrang hrang ka ngaihtuah a, a rilru inhawng em em in inneih chhun ang hrang hrang a engmah ui in nei lo. A khawpui lam ang ten Mizoram lam ang ten thil chu in ngah lawng mahse hmangaihna in phak ang tawk tawk in lantir te kha mitthlah hian a fiah cham em em mai a. Chu chu tun hun atan hian thlirtu mipui te pawn hei anmahni hi khawngaih tlak, hmangaih tlak, lainat phu ngawih ngawih an ni tih kha a kan tarlang duh a. Thlarau in min lo khawih lai chanchin te Khatiang mitthla ah te han suang tuah nan awm phei chuanin hei kan lung duh, hei kan unau ngawih ngawih tan ni tih kha rilru hian a chhui nasa a. Chuvang chuan tun ṭuma pawh hi Sanga hi hei an khua ah kar khat rawng kan bawl tawh hnuah kar khat dang Pathian a inchiah a duh a tui hal lutuk min rawn zui leh a nia. Tin midang a ṭhian dang te pawh muanga thlamuanga kan tih te leh midang te pawh tiang khan zanah te bus ten kan rawngbawlna te an rawn chhim a tia inchhim tawn vek kha kan nia. Chu chu the anga Pathian lamah pawh thahnem ngai phak tawk a Pathian lo bel te khan nia. Chu chu tun tung an mang an nan harsatna hianin theih ang angin tlem lua tham lua awm lo hian ah tanpuina kha anmahni pual hian a pe thei theiin han pe ta ila. Tichuan helamah hianin ah heng laia Hualngo ram organization tiang tanpuitu bik te tin tuna crusade min buatsawi saktu HCF kan tih Hualngo ram Christian Fellowship te an secretary pui ang chi te lehkha tiang khan a tanpuina tura chu keini Mizorama kan haw hman a nih pawn kha kha hei tanpui dan chu awm zel a, in leh lo din that ngai te kha in 35 zing atanga 26 kha then chu a chhe nasa a chhe vek tawp a ban phawi a hei a thar sak tawp ngai te khatiang chutiang dinhmun a ding chun ni avang hianin hei fur khua ten rawn ni dawn a lo lam te khatiang hmalak te ngai siah khanin theih ang angin inpui ang u tih kha kan han sawi duh a, tin a tawp nana chah kan duh tin Sanga pawh hian sawi duh ila neih chuan hun pakhat la hawng ila engtik hunah pawh kan tum vang ni miah lo hian dam rei tura ka inngaih hma kan lak lai hian thi thut thei kan ni vang hian Lalpa Isua Krista nena inlaichinna mihring tana pawimawh ber mai hi hei kan ngaihtuah thar leh ngai a ni. Kan lo hlat a thi tur anga kan nun a inpeih lo a kan hria nih chuan mahnia Isua kan hnaih hlei thei lo nih pawn rawngbawltu tam tak min pui tur khaw tinah hmun tin a awm a, chung mite chu va bel ila an nin Pathian kan hnaih leh zual theih nan min tanpui thei. Mahse chutiang em em ni lo a mi mala kan tawngtai nun siam that theih ang chi Bible kan chhiar te Lalpa kan biakna tipung thei te kha chuan thahnem ngai takin i lo tipung hram hram ang u tih kha. kan sawi dawn a ni. Enge la sawi duh deuh hlek rilrua awm tel awm em? Ni e, a tawp berah chuan kan lawm em em a kan khawtlang hi hei tunah hian chhiat kan tawk a kan hre theuh a, mi tam takin a tlam tam lua awm lo tlem lua awm loin pawl hrang hrang ten tanpuina chi hrang hrang min pe a, kan lawm tak zet zet a, a mimal ten min ram pe a, chutichuan a pawl hrang hrang insuihkhawm te khang zawng zawng chunga hetiang anga eh keini khawpui chhip khua te eh in tam lua awm lo tlem lua awm lo en rawn luang chhuak hi kan lawm tak zet zet a ni tih kha Pathian hmingin in hnenah lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni. Tichuan ni e a tawp berah chuan eh hnaih ula lal hnaih ula Lalpa awm lai hian zawng rawh u tih kha eh Pathian hi a tha em em a, kan hre lo a, ani chuan min hria, kan hriat loh lai pawn min hria, chuvangin Pathian hi i bel tlat ang u tih kha he video kal tlang hian ka sawi duh tak zet zet a ni tih kha mipuite ka rawn chah duh cheu a ni e. A lawmawm e, Pathian ropui sela thlirtute zawng zawng Lalpan malsawm cheu rawh se. Amen.